thlawhna khaltu pilot te hian an veiwana chuan a hlauhawm lai ber chu thlaw chua le trum lai tak hi ni an tia thlawhna trum hmun zau le thataka po anelom tolo telul nen thlawhna trum hmun kan tarlan tur te hi chu kham khok rok chunga te tuipui kama te le kongpui bula te anoma ka khalthiam alom tina zong trum ngam lo na tur thlawhna trum hmun hlauhawm zual te an ni e Huancho Airport Caribbean Islanda thliarkar pakhat saba thliarkar hi chol hman na ta na I tom faran mai ania mase thlawhna chuang kai ture ro chuan huai ve deuh hangai thungane thlawhna trum hmun hi Huancho EY Airport ania metar zali fit sang khatza thum som pahni chawa thui ni in Khawvela vantlang hman thei thlawhna trum konga chuan atoi ber ane chu mai ba ka chuan akil sir le lama chuan tlang oma a mor to ve chu kham hani boka tlang emo trum thel ringot po chu hlauhawm takania pilot tan trum hun chu dik thlap pangai ane a trum kong a toy ema wang hian thlawhna te chi bak lo chu an trum ngai meu lova chu po chu kho om danin a zir lo chuan man lo hani tlang pui bok thlawhna trum hmun an nei hlauhawm wangte po hi ani mai thei khwaljin chuan saba thliarkar hi an tlaw tlem tual ane Kwambo Damba Airport Tibeta he thlawhna trum hmun hi tuipui zola tangin fit sing khat sang li zahni le som pakua asang ania Khawvela thlawhna trum hmuna chuan a omna asang bera trum kong po hi kilometer nga le chanvela ya thui nein trum kong thui ber pol ani hial bokane heti chung hian a hlauhawm nei ro chu anep chuang lo tuipui zola chuan thlawhna hi darkar khata mel za som nga vela chakin trum konga hian trum po ni ta se fit sanga bor vela an ding theya mase fit sing khat le sang li chuanga sanga chuan ding tur hian trum kong hi alet ni aya thuima angai thunga Kwambo thlawhna trum hmun hi seivia win langma se a omna asana wang hian chet sual a hlauhawm em thowane Gustav III Airport Caribbean thliarkar ami bok Saint Barthélemy hi thliarkar lian lo tak mai a hmun hma hrim po rual rem vak lo ania an thlawhna trum hmun Gustav III phei hi chu kongpui nen a inzom titia thlawhna aron trum don chuan kongpuya lir thei khaltu te hi an kun suau angai thin ane a trum kong atet mai ba ka kongpui hnuaya ala omzui tale ngala trum thiam har tak turane trum hun turaya tlai hreta trum po achi chuang lo thlawhna trum hun hi tuipuya hain kholut zui tale ngala trum ma chu chet sualna aniang chi in trum tlai po chu chiat na bok kane he thlawhna trum hun hi chu kanrama omse Choak ba ka trum lovang ti ngei turania a hlauhawm viawe ti lo hian chet sualna phei chu a thleng ngai mi alo thungane Ice Runway Antarctica khuan McMurdo Station a zirchiana hnathok tu te cha khai peturin thlawhna trum hmun lian tham deuh pathum siamania chungzinga chuan Ice Runway hi atela aomna hi azawin azol thaboka vansang atang chuan trum nuam tak turte po ani hmel hle mase thlawhna trum hmun konga alcatra anluan angkha ani velova a hmingang che hian vura siam niin thlawhna lian po trum theina ania an trum zonga Varte ke a ta nemo vurtling khom sut palte chu chiat na mor ani theya an trum kong hi akke ani chuan thlawhna trum hundang Pegasus Field ta emo Williams Field ta emo thlawhna te hi trum tir thin anne Courchevel Airport France huam chung Alps tlanga om Courchevel hi Europa chuan vurtolna mingthang berpol ani hialome chu aima anlar puizok chu an thlawhna trum hmun hlauhawm zet mai hi ania James Bond film Tomorrow Never Dies sapo khan anlo mangto nge ne omna hi tlanga ania vurin abom varvo ba ka trum kong lian lo le thui lo tak mai chu a in kho ve ruak boka a omna asang bok nen du thlan tur ni se chu he thlawhna trum hmun hi chu thlan hun pol tur ani zia ome Bara International Airport Scotland ami he thlawhna trum hmun hi kumsang khazakwa somthum paruka tangkhan man halo ni to a Khawvela tuipui kam ni ngal thlawhna trum hmun om chhunane
thlawhna tumna vek hian in ngai zong te chu tuipui kama an leng kual ngal thin tina neya thlawhna tum le a thlaw chua hun lai ro chuan mi hring veiwa hi khap pani thung International Airport te ti lo chuan thlawhna thlawk chuak te reng hi Glasgow lampan ani deuh veka thlawhna lian a tum ngai lo bokane tuifon san lai chuan a tum kong hi mu hlei theilovin tuin haron chim thina chu wangin zana nen thlawhna aron tum don chuan lirthei eng hmangin tum kong hi an lo en thina ne rigrum thila thlawhna hi anon tum dona tuipui kama veivak an lom chuan ral kheldar antiria mipui hi anin thiar filhim ngal thuai thina ne bara hi thliar kar mi sang khat zahni borvel chena ania thlawhna hi Glasgow nena anin thlunzomna om chhun niin he airport hi antan chuan veiwana tana thilpoimo ber pakhat tane Toncontin International Airport Honduras khopui Tegucigalpa khuan Khawvela thlawhna tum hmuna hlauhawm berte zingami Toncontin International Airport hioma thlawhna chet sualna po alo thleng nual tone kumsang ni pariata taka flight 390 a chet sual tum phei chuan mi panga anthia he thlawhna tum hmun hi manzui zel chi aniam tia po in nialna alo chuak to thina ne kumsang khazakwa somthung palia hon ani towa khati hun lai kha chuan thlawhna ala chak lutuk lovin trum kong po hi an mamo thui lutuk lova chu wangin fit sang sari bor vela thuin trum kong hi an siama a omna lai hi tlangina hual vel ruama ani nge boka tlang la chu mi hringin an bo khat deuh vek towa khopui lai lia rem chang lo le hlauhawm takin he thlawhna trum hmun hi a om ta tina neya thlawhna tan lu le chuana hi pakhat chia hom bokane chet sual hlauhawm tak ni ma se nitin he thlawhna trum hmuna hian thlawhna lian chi Boeing 757 te chu an trum reng thowane Tenzing Hillary Airport Nepalami Lukla Airport hi Mount Everest lon chuak masa berte hming choin Tenzing Hillary Airport tia thak kanitowa Khawvela tlang sang berlon tuma Nepal pantu te chuan an hmang tangkain Mount Everest tana airport siamaniye anti hial thina ne awmna hi asana wangin thli ana hlea chumin abo deuh chuai reng boka hei ringot po hi he thlawhna trum hmun man du lo na tham tur ani tawa trum kong a thui lo mai ba ka khama awa top zui tale ngala thlokan man lo chuan fit sang ni vela sanga tlak thak wangwang ani to mai awm na le awm danin azir lo boka thlawhna che sual po hi atam reng boka ne Madeira Airport Portugal tlang pang tuipui hnaya om he thlawhna trum hmun hi kumsang khazakwa somruk palia khan honania a trum kong pahni hi atira chuan fit sanga zahni somnga chawa siamania kumsang khazakwa somsari pasaria khan Boeing 737 ron trum tur chu ache sual tareng boka trum konga hian ding theilovin lunga leyan siam chu awasuwa tuipuya alu zui ta boka hei wang hian trum kong pakhat chu fit zaruk somnga panga thuin an zau bela kumsang ni chowa khan zau lenin akama kam deuh trup te po angai to ne a thui zong hi chu engpo lo ni se a omna hi pilot te tan chuan thona han trum tir a hu phur om tho thunga pilot ton hriat nga to tak te poin tlang pang la han trum hi chu ngaya nei har anti tlang puyane Gibraltar Airport Gibraltar thliar karin thlawhna trum hmun an nei chhun hi a hlauhawm changani lova a chhang chetel bokome an trum hmun lai tak mai hi kong puin apal tlang peka a thalo zongin alun viau tina ni chu thlawhna a thlaw chhuah dona te aron trum dona reng chuan kong pui hi an khar mia thina thlawhna trum fela a in siam rem to hnuwa kong pui hi an hong le chau thina ne a him lo dan ngai tuai ro chuan chet sualna lian thame ro chu a thleng ngai meu lo thunga hei hi Gibraltara khual jin te lu ka ber ani nge bokane